Words of challenge han tih khan inchona lampang a nih avangin i chutiang chuan niang aw, chutiang chuan in ni tur a ni, chutiang chuan nih tum teng u han tih kha kan sawi dan tur, kan thluk dan tur chu a ni ber a ni. Tichuan ka sawi nghal mawp mawp mai dawn. Ka sawi nghal mawp mawp mai dawn a. Chona pakhatna an ti tawp mai dawn a ni. Chona pakhatna dikna leh rinawmna nun entawn tur hnutchhiah. Dikna leh rinawmna nun entawn tur hnutchhiah chu chu keimah mai ni lovin Pathian thu leh Pathian ina A chona chu a ni a. Chu chu sap tawngin living example of personal integrity tiin kan sawi thei awm e. Chuvangin integrity tih tih zelin ka sawi tawh mai ang. Sap tawng thiam vek kan niin ka hria a. Hnadilna form pakhatah chuanin. Column pakhatah khan man i tawk tawh ngai em? Ti a nia. Have you ever been arrested? Ti a nia. A diltu pa chuanin No tiin a chhang a ni. A dawt lehah khan Why? Tih a awm leh a. Kha kha chhang leh a, a chhan leh danah chuanin Min man chhuah loh vang a niin ka ring a ti a ni. Man chhuah loh kan nih avang maia tha anga lang ni lovin, dikna leh takna leh rinawmna a Pathian ṭih chhuan thar buatsaih kha kan tih tur a nih chuan keimahni hi chutiang ang nun hnutchhiah tur chuan kan inbuatsaih kha a pawimawh hmasa ber a ni. Greek mifing hmingthang Socrates-a chuan ropui ropui tura kailawn hmasa ber chu Nia kan lan ang nga a taka lan a taka nih hi a ni tih a ni. Ropuina kailawn hmasa ber chu nia kan lan anga a taka nih hi a ni. The first key to greatness is to be in reality what we appear to be a lo ti a ni. America President 34na Dwight Eisenhower a kha chuan ti hian a lo sawi ve bawk a, Hruaitu ni tura pawimawh hmasa ber chu hnial rual lovin integrity neih hi a ni a ti tawp mai a ni. The supreme quality for a leader is unquestionably Integrity lo ti tawp mai ni. Eisenhower chu kan hria a, America President 34na Indopuia Supreme Commander kha a ni a, mi ropui tak mai a ni. Integrity hi a pawimawh em em na chhan chu integrity nei lovin authority a nei tak tak thei lo. Positional authority chu kan nei thei mai thei a, Mahse, mi nun a thu sawi tak tak a mi mi influence thei tur chuan, mi nun a huhang tak tak nei thei tur chuan integrity kan nei a ngai, dikna leh rinawmna, personal integrity kan nei a ngai. Chu chu pawimawh em em a ni. RC Sproul-a chuan A lehkhabu Objections Answered tih buah ti hian a ziak a, chu chu Developing the Leader in You tih buah Maxwell-a'n a rawn la chhuak a, heti hian a sawi a ni. Juda mipa naupang chanchin heti hian a sawi, Juda chhungkaw pakhat Germany-a awm teah chuan a rawn sei lian a, A pa chu a za em em thin. Synagogue-ah regular takin a hruai thin a. Khaw dangah an pem ta a, synagogue pakhat mah a awm si lo va. Milian tak tak te awmna Lutheran kohhran chauh a awm a. Tukhat chu chu Juda naupang lo thang lian mek teenager a nih laiin a pa chuan an chhungin Juda sakhua kalsanin Lutheran kohhrana an luh tur thu a puang ta thut mai a. Chhungte chuan an vaiin engati nge an ti a, ani chuan kan sumdawnna in a thatpui dawn a ni tiin a chhang a. Chuta tang chuan a pa a ring thei tawh lo va, a fapa tleirawl ngaihtuahna chu a buai zo vek a. Chu chu thin urna a chang chho zel a. Britain-ah kalin British Museum chhungah lehkha a chhiar ta tlak tlak a. Chumi hnuah chuan lehkhabu a rawn ziak chhuak ta a, a lehkhabu rawn ziah chhuah chu Das Kapital tih a ni. Chu Das Kapital tih a ziah chuan a zirtirna innghahna chu Sakhuana hi mipuite tih ruih hrai ruihna mai a ni. Religion is the opiate of the people, the masses. Tichuan a lehkhabu chhiar chuanin khawvela ideology, khawvel chan ve deuh thawina an pawm chu Pathian a awm lo tih a innghat a. Mihringte nun kaihhruaina thu kha a rawn chhawp chhuak ta a ni. Chuvangin sakhuana hi mipui tihruina mai a ni tih a zirtir chungin a rawn chhawp chhuak ta a. Karl Marx-a pa kha khatiang ang ni lo sela Marxism kan tih Sakhuana tel lo, Pathian tel lova mihring nun kaihhruai tumna ideology hi a lo chhuak kher angem tih kha a ngaihtuah theih a ni. Chuvangin pawimawh hmasa ber chu Pathian ṭih chhuan thar din tur chuan i chhungte, i hnathawhpuiten i dikna leh i rinawmna hi an hmu ngai em? An hmu thin em? Tih kha zawhna pawimawh hmasa ber a ni. Thlan lung pakhatah chuanin hetah hian John Smith-a a mu, politician leh mi rinawm tak tih hi a lo inziak a ni. Pitar pakhat hian an chhiar a, E ui ka ri, he thlanah hian mi pahnih inang lo deuh deuh an phum dun a nih hi a ti. Mi pahnih inang lo deuh deuh an phum dun a nih hi a ti a ni. China lal hmanlaia Chinese lal ropui chuan Hmar lama an hmelma tena an rawn beih theih lohna turin kulh bang theh thui tak sang tak chhah tak mai The Great Wall of China tih chu a siam a. Mahse a siam atanga kum zakhat chhungin tum thum ngawt hmar lama hnam kawlh ho khan Chinese ho kha an rawn run a, an rawn rawk chhe deuh vek a ni. Bang khawi laiah mah an ti chhe lo va, bangah an lawn liam bawk hek lo va, mahse gate vengtute kha an tham lungawi thin a ni. An bang ropui tak kha ringin himin an inhria a. Mahse, an thalaite rinawmna nun an lo zirtir reng reng lo va, an bangin a chhanhim reng reng lo. Tin, Thomas Macaulay chuan, Mi nungchang dik, mi nungchang dik tak chu hriat chhuah a nih dawn miah loh pawha A duhthu renga a thil tihah a innghat. Hriatchhuah a nih dawn miah lo pawha a thil tihah mihring nungchang chu a innghat a ni tih a ni. Kum sangthum zet kal ta ah khan hruaitu ropui tak pakhat chuan Lalpa hma leh hriak thih a hmaah hian mi sel teh u le. Samuela pakhatna bung 12. Tu bawng pa nge ka chhuhsak ngai? Tu sabengtung nge ka chhuhsak ngai? Tunge ka bum tawh ngai? Ka mit ti del turin tu lakah nge thamna ka lak ngai? Ka rul leh vek ang chu. Farewell speech zawng zawngah chuan a ropui ka tih ber thin a ni. Lal hriak a thia, Lal Sawl a hriak a thia, duh lo chungin Lal an dil tlat a, hriak a thia. Chutah Lalin ro an rel dawn tan a, farewell speech a siam ta a ni. Chutah a farewell speech ah chuan heng zawhna hi a zawt ta a ni. Tu bawngpa nge ka laksak, tu sabengtu nge ka laksak, tunge ka bum tawh thin chu in awm em, tunge ah Dik lo engtin nge tih kha tu laka atangin nge thamna ka lak tawh? Lal leh ni lo, Pathian leh a hriat thiam hmaah hian min han sel teh u ti mai ni. Kan officer leh kan minister leh kan mla leh kan pastor te pawh ti tel ang aw, kan pastor te leh tiang sorkar hnathawk zawng zawng retire tur hian Hetiang farewell speech hi sawi ve thei theuh ta sela, kan ram hi enge an ang le? Anni chuan mipui chuan tu bawngpa mah i laksak ngai lo va, tu mah min bum ngai lo va, tu sanghawng sei mah i laksak ngai lo va, tu lakah mah thamna i la ngai bawk hek lo. Tia, A nih leh Pathian leh Lal hi an hretu ni rawh se an ti ta a ni. Kha certificate tluka certificate ropui kha awm thei dawn em mi? Khawvel kan chhuahsan dawnah hian kan chhungte hnenah emaw, kan kohhran hnenah emaw, kan ram mipuite hnenah emaw hian enge ka tihsual inhriat chuan sawi teh u. Ti chung hian khawvel kan chhuahsan thei eng emaw chu le? Chuvangin dikna leh rinawmna nun entir hnutchhiah hi next gen hian kan thupui ber lo ni zel rawh se. Pahnihna, chona pahnihna chu Jerusalem kuldin thar leh tura rawttu leh hruaitu nih Nehemia thawnthu kan hre vek a, Lal Artaxerxes-a kum lal kum sawmhnihna ah lal no hlantu a ni, lal officer lianpui a ni, pawimawh tak a ni, lal no hlantu tih khan eng nge ni peon satliah a ni reng reng lo, lalina a in tur kha a tha tawk a ni tih verify tu a ni. Chu chu. Juda saltang chhuakte an sinah kan chairman in a sawi tawh kha. Saltang chhuakte an re thei em em a, hmuhsit in an awm a, sawi chhiat in an awm a. Babylon atangin an an chhuak nual tawh a ni. Ani chu Babylon ah lo maw ni awm e. Tichuan a thiante a mikhual ten Jerusalem kulh a chim rem rum a kawngkhar te pawh kang chhe vek tih an han hrilh khan A thu hnawk a, lal hmaah pawh hmel hlim a pu thei lo va, lal a mang anga zawt chhuak. Tichuan kal a dil, thawnthu kan hre vek. Khatah han kan ngaihtuah, Nehemia chanchinah hian kan ngaih, kan sawi lan duh lai chu, Saltang chhuak Jerusalem leh Judai rama awmte kha kulh a chim tih an hre ve vek. A kawngkhar pawh a kang chhia tih an hre vek an awm a ni. Mahse, i siam tha leh teh ang, i din thar leh teh ang ti thei tu mah an awm lo. Ti ngam pawh an awm lo. Khatiang zawng khan rilru an pu ngam lo reh, an bet tlawk tlawk mai a ni. Chutih laiin roreltute khan an han exploit a, Nasa lutukin an lak atangin chhiah an la a, thil an la a, an ri thei em em, hmuh an hmusit em em mai a ni. Khatiang dinhmunah khan an awm a ni. Kan ram hi a chang chuan khatiang khan tih that thei reng reng tawh loh tur a ni mai lo maw aw tih ngaihtuah theih khawp hianin kan awm thin a ni. Thawka lai phei chu ka rilru a ka ngaihtuah ulh deuh lai phei chuan hmelma hi chhak lam leh hmar lam leh thlang lam atang te hian. lo kal ta se, min rawn bei ta se, a bei let tur tha lai chak tawk leh huaisen tawk leh a tiang hi kan nei ang emaw chu le tih te hi ka ngaihtuah thin a ni chu. A rapthlak khawp. Kan police force te hming than dan te kan hre vek sawi ngai lo. Chuvangin a sang deuh han en ila beisei kan hmu phak lo. A lai hawl han en ila dikna leh rinawmna hi a pan ta em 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 mawn ni le tih tur a ni. A hnuai hnung deuh lam han en ila mipui level han en ila kan chhe ta vek mai a mi tih tur hian a ngaihtuah theih a ni. Kan hruaitute leh kan hotute pawh i sual lo thei lo hian mipui hian kan siam a ni mai lo maw? Dik lohna leh rinawm lohna hi a kai rual ta lutuk a ni em tih te hi a ngaihtuah theih a ni. Chuvangin kan chona pahnihna chu haw u i din thar leh ang u. Tia rawttu leh dintharna hna, kulh siamthatna hna thawk tura hruaitu Nehemia ropui zia kha aw! Chutiang chu kei chuan ka ti ve ngai lo a ti ngat ngat mai a ni. A hma miten a chhiah pangngai an lak bakah mipuite lakah an lak nasat zia, an tirethei khawpa an lak nasat zia. Chhang leh wine te an laksak thin zia. Thil chi hrang hrang ram an duham em em a, an lei khawl tun tun a. Kei leh ka tlangval te erawh chuan hna hi kan thawk char char a, ram lei hman pawh kan ni lo ti. Khatiang kha keini chuan kan ti ve ngai lo. Chutiang anga keini chuan kan ti ve ngai lo ti theitu kan ramah hian next gen hian cho chhuah tur i zawng zel ang u. Pawimawh em em mai tiraw u. Chona pathumna Chona pathumna chu nang erawh chuan tih theih tur neih. Tirhkoh Paula next gen chu Timothy a ni. Vawikhat atanga an chhuah a, kum thum emaw, li vel emaw chanchin hran hril leh lawp lawp a, an man leh a. Tirhkoh Paula an man leh khan chuanin Rome citizen mi ropui tak zahawm takin an man tawh lo ni awm tak a ni. An tang leh a chhuah a inbeisei tawh lo. A chung thu an rel leh hunah chuan an tihlum ngei dawn tih a ngaihtuah a. Timothea lehkha thawn a thawn a, thawn khatna chu hmun dang atangin a ziah pawh a ni maithei, thawn hnihna chu zel atanga a ziah niin a lang. Chutah a lehkha thawn a a tawngkam chu a kal chhuak dawn tawh, a thi dawn tawh tih a hria a. Tihsiakna tha chu ka bei zo tawh a, a ti. Nunna Lalnakhum chu ka tan dahin a awm a, a ti. A tawp hun a thleng dawn. A kal chhuah hunah Kohhran te, ringtute enkawl zel tura a rin ber chu Timothy a ni. Chumi hnenah chuan nang erawh chuan thawmhnih kan en chuan nang erawh chuan tih te, nimahsela nang zawng tih kha a hmang fo mai. A awmzia chu chhuan thar a dinna khan nang chu i danglam a ni tih i inhre tur a ni, a tihna a ni. Nang erawh chuan nang zawng, heng zawng zawng zirtirtu dik lo chanchin te sawi a, chutiang khatiang chuan nia anga anmahni chakna zawng leh tiang khan an kal anga zirtirna mak tak takin an phuah anga Pathian thuhrula Dik, thu dik mang lo, thu dik chan ve an zirtir anga, hmeichhe chak lo te an hnenah an kal anga, an tih der anga, tiang khanin an chet dan tur zawng zawng kha a sawi teuh mai. Nimahsela, nang erawh chuan ka zirtirna te, ka hrehawm tawrhna te, ka duhzawng te i hrechiang hle mai. Khatiang i thil zirah te khan i naupang te te atanga i zir, i pi Loisi leh i nu Eunike hnen atanga i zir, tunah pawh i hriat reng kha, khatah khan awm reng ang che. Ka nuna i hmuh zawng zawng kha khang kha chhunzawm ang che, rinawm takin ti ang che, a hunah pawh te, a hun lovah te pawh hril zel ang che, sawi zel ang che, a ti mai a ni. Timothea a fuihna hi a va han ropui tak em aw! Tirhkoh Paula'n Timothea a fuihna hi. Nang erawh chuan heng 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 hi i ti tur a ni lo, a tam mai. Hei, naupang te atanga hriat tawh Pathian thu awm reng rawh tih te. Huai takin thu hril rawh, hlau suh. Pathian chuan hlauhna thlarau min pe hleinem. Huaisen taka awmna thlarau min pe ni. Nang, ka fa, Krista Isua khawngaihna awmah hian thil tih theihna neiin awm ang che tih. Thil tih theihna, nun thil ti thei nei ang che a tihna a ni awm e. Heta thil tih theihna tih hi a positional power lampang pawh a niin a lang lo. Sum thil tih theihna, hausakna thil tih theihna lampang pawh niin a lang lo. Nun thil ti thei nei ang che a tihna a ni. Tin, sipaiin indo laiin damchhung khawsakna a a inngaihtuah buai ngai lo ang hian sipai angin hrehawm mi tuarpui rawh. Intlansiakna mi tlan mahse dan ang taka tlan loh chuan i khum tirin a awm ngai lo. Chuvangin dan ang takin Pathian duh dan ang zelin tlan ang che. Lo neitu chuan a thawrim rah a seng theihna turin a thawk rim. Chutiang ang chuan thawk ang che, rawngbâwl ang che, nang zawng, nang erawh chuan chutiang chuan Zirtirtu dik lo te ang khan ti ve lovin, hawisantu te ang khan Humenaia leh Fileta te, Hermogena te ho ang khan awm ve mai mai lovin, nang chuan i thil zirah leh ka zirtirna che leh ka ka hrilh thinah te khan a awm reng ang che. Chutiangin anmahni ang khan awm ve lo ang che. Mahnia dikna, rinawmna, tuarchhelna neiin miten min manna tur an hriat reng reng lohna tura fimkhurin a ti. Samuela kan sawi a, Nehemia kan sawi tawh. Daniela te kha a va han ropui em tiro. A thianten Lalin a chawi mawi chho zel sia. Daniela fel zia chu Lal kha vawi eng emaw zat Lal dang dang khan rawn lal a. Mahse an bulah a thawk tluan chhuak vek, cabinet eng emaw zat a hrawn chhuak vek. Pawimawh ber an nei zel. A tawp ami phei chuanin pawimawh zual bik pathumah zingah a dah a. Chutah pawh chuan a la pawimawh leh zual a dah tum a, thianten an er ta, heh kan tum a. Amah khan remchang engmah sawiselna tur remchang an hmu si lo va ti tawp mai a ni Bible chuan. A ropui hle mai thu ro. Tuten emaw thil dik lo an zawn a phuzuk nun nei lo tur. Daniela te angin remchang han zawng pawh ni se hmuh reng reng an nei lohna tur khan awm tur a ni. Chuvangin Samuela te, Daniela te, Nehemia ang ten hruaitu tur next gen hian kan buatsaih pawimawh khawp ang. Chona palina leh tawpna ber Lal Isua entawn. Lal Isua entawn. Lal Isua kha Pathian Fapa tia ngaihtuah hi kan ching ber a, min chhandamtu a ni an ti a. Khawvelah hi chuan min hruaitu vakah pawhin tam tak chuan kan duh mang. Kan thih hnuah kan thlarau i vanram hruaitu tur hian kan duh tawk vel niin ka hria. Mahse, Isua khan Pathian Fapa a inti aimah khan mihring Fapa a inti fo mai. Mihring a nihna, mihring a nih vena, mihring dik tak a nihna lai hi kan entawn tur niin ka hria. He khawvela kan khawsaknaah hian chuan. Pathian Fapa a nihna chuan min chhandam tu ni lawm. Mihring Fapa a nihna hian a khawsa zia leh a leadership style kha, a nunphung kha, a life style kha kan entawn a va pawimawh em tiro. Isua chanchin zir bing hi ka tui ve thin a, theng angin chak lo tein famkim lo takin thiam ang tawk tawkin hmu chhuak ve deuh nia ka inhriat chu midang pawn an sawi tawh thin mai thei a. Thinrim a huna thinrim ngam, sual huat avanga thinrim ngam, Temple a thian fai te kha aw, hrui hrual a la, ran te kha hlap thuai thuai mai a, an dawhkan te nam nam thlu ni kha. Johan an ziak a, midang pawn an ziak a. Zir zirtu thenkhat phei chuan vawi khat mai ni lovin vawi li vel, vawi li vawi nga vel lai temple kha enge Isua khan a huat em em kan tih chuan sakhuana kawra hmanga mite exploit kha a ni. A huat em em chu khami system kha Gentile te court ah khan temple ah khan mi an inthawi tur an lo kal rui rui thin a kal hlen kut lai phei chuan tam em em bawk te kut ah te aw mi tam tak khan lo kal thin. Khang ho khan inthawi nan rawn hlan thin tur a ni a, kha an inthawina hlan kha ran thianghlim hmelhem lo a ni ngei ngei tur a ni. Chu chu puithiam ten ran thianghlim hmelhem lo approve sa kha Temple bulah khan an lo zah. A tirah chuan hetah kawtthlerah te min ran an lo zuar a, an lei mai thin a. Mahse, puithiam Anna khan an Juda sakhua kha sum siam nana hman a duh avangin Temple inspector hovina ran an approve sa kha an lo zuar a. Temple chhiah pek ngei ngei tur a ni mitinin chumi chhiah pek atan chuan temple shekel a ngai a. Chu chu pawisa an rawn ken khan Rom pawisa te leh ram dang Suria pawisa te pawisa hrang hrang an rawn ken khan temple pawisa khan thleng ngei ngei tur a ni. Chumi an thleng na chuan a ret u chuang lutukin an ti sang a. Tin, Beram te, ran te an rawn ken kha i pawn lam atanga an rawn ken kha chu a tha lo an lo tihsak zel ni awm inspector ho khan. Helaia puithiamin an approve sai lei rawh, to takin an hral a, Anna Bazar an ti, puithiam lal ber Anna Bazar. Isuan a ngai thei reng reng lo, sakhuana kawra hmanga sum siam tumna kha a ngai thei reng reng lo, mi rethei te exploit kha a ngai thei reng reng lo. Chu chu ne thinrim chhan. Kan Lalpa Isua kha ama chungchang sawiselna reng reng chuan a thiam thu a sawi ve pung pung ngai lo reng reng. Amar chu mi chanhai zawk leh mi nuainung zawk te, mi hausa zawk te leh awm thei zawk tena an zuk tih duh dah vaih kha chuan a ling var mai ni. Khatiang kha kan entawn tur chu ni. Isua nuna kan entawn tur chu ni. Uirenu a hnena an rawn hruai ah te khan a mizia chu lang chiang em em a ni tiro. Hei, awire lai tak kan man, den hlum tur nge, den hlum lo tur? Amah fiah nana an tih phei chu nia. Mahse ka tan khan Isua mizia lo lan chian zia em em kha. Mi chanhai te leh tanpui tu nei lo te a thla vang a hauh nasat zia kha Luka phei hi chuanin khatiang mi Isua Isuana a ngaihsak zia kha a ziak nasa em a, Luka hian a ziak nasa bik a. Sual nei lo piangin deng hmasa rawh se. Juda ho sual zia kha inhriam, Juda hruaitute kha. In ngaihtuah ngai em? Uire den hlum tur tih a nia an dan a. Mipa nen a uire tu nen den hlum tur a nia. Khawiah nge mipa kha an rawn hruai ve duh ring ring lo. Hmeichhia chauh khan rawn hruai. Sual nei lo piangin den hmasak tur, deng hmasa ru. Pakhat khatin an rilru. Hmeichhia tu mah in thiam lo an chantir na che nge? Lalpa chantir lo. Kei pawhin thiam loh ka chantir lo a che, tun hnuah tisual leh tawh suh ti mai a ni. Kha nu lawm tur zia kha. Bible in ziak tawh lo. Khatah khan a deng hlum thei awm chhun chu Isua chiah kha. A deng hlum thei awm chhun Isua erawh chuan kei pawhin thiam loh ka chantir lo a che. Dik lohna ah mi midang chunga hleilen thin te na an victim thlavang a hauh peih dan hi kan zir chhuah tan vawiinah hian ka rawn vawrh chhuak duh a ni. Ka tawp tep. Tawp na lama kan sawi duh chu a chunga ro an rel dan te kha Sorkar dan leh sakhaw dan zawng zawng an bawh chhe vek a chunga roreltute kha. Miscarriage of justice an tih hi a ni chiah a ni, Isua chunga rorel dan kha. The Trial of Jesus tih lawyer pakhatin a ziak a, mawi deuhin chung vel chu a ziak chhuak a ni. Khawi laiah mah khan dan an zawm lo reng reng. A chunga roreltu, amah hektu ngei ngei te kha a chunga roreltu a zuk tang a mawle. Kha kha justice danin phal a ni ngai lo reng reng. A hektu kha roreltu ah tang tur an lo reng reng. Juda hruaitu te kha a hektu vek an nia. A chunga rawn rel. Pilata pawh khan Rom sorkar dan a zawm bik lo reng reng. Thihna khawpa thil sual a tih ka hmu lo, a ti lawm lawm vawi thum nge a sawi nawn kha vawi li an rawn hruai thin. Juda hruaitu ten fing kherek takin tihlum an duh si a, mi tihlum theih nan nei si lo, tun hmain an nei thin ni awm e, lung lung a den tih te lehkha tiang kha. Mahse Rom sorkarin a khap. Sanhedrin in mi tihlum theihna chiah an ti an ti thei lo. Chu chu sorkar tih tur a ni. Tichuan, Juda hruaitute an fing kherek em em a, Rom sorkar rorelna in rul kawzen an tum a ni. An duh kha Rom sorkar kha tih tir an tum a. Governor ber Pilatan a sualna engmah ka hmu lo a ti lawm lawm chung khan khen beh turin a pe ta ringawt mai a ni. Rom sorkar dan pawh a zawm bik lo reng reng. Kan Lalpa Isua Krista kha ama chungchangah miten amah an beihna a thiam thu emaw do let zawngin a sawi pung pung lo. Han ti the han ti zeuh seng chuan a kut han vai zeuh se chu a an tlu duak tur a ni. Vantirhkoh a sang a sang a sing a sing Gethsemane huanah ko thla thei ka ni lo vem ni? Mahse ko thla thei lo. Pawh ni se khalam kha chu lo kalsan ta ila. Tawp nana kan sawi duh chu kan ram te hi kan Mizo hnam te hi siam that theih a ni. Pastor Pension Fellowship kan awm a, Presbyterian Pastor Pension Fellowship. Chutah chuan seminar te kan nei ve thin a. Mizo Society ah khawilai ber kha nge nuam ber nia kan hriat tih te kha kan sawi a. Senior deuh deuhin an sawi chu 1940 hmalam deuh chanchin tha ina min rawn ti en tawh. Kan nun hlui kan kalsan tawh, kan ramhuai hlauh te kan kalsan tawh a. Mahse tunlai changkanna ina min la rawn chim hma si, mi zawng zawng in ang khat deuh thaw kan awm lai khalai kha a nuam ber ni ti a ni. Chu chu a ni awma kan rin zual takna chu. Sangkhatzakua 44 chanchin tha in Lushai ho, Lushai Hills tih kan la nia. Chanchin tha a lo luh a, kum 50na Jubilee an lawm den chen khan lehkhabu pakhat Rev. David Kyles chuan a ziak a ni. Chu a lehkhabu chu The Lorraine of the Lushais tih a ni. Chutah chuan heti hian a lo inziak tak mai a ni. Ka roh em em a, chu lehkhabu chu a copy ka siam a, a awm tawh lova, out of print a nia, ka thianpa in London University atangin a research tihna a rawn hawn a, ka copy chhawng a. Chuta inziak chu heti hian a ni, sap tawngin kan chhiar ang, Mizo tawnga. Lehlin chuan ka lehling tha tawk lo ang tih ka hlau a, in hrethiam vek bawk a. Poets and preachers, philosophers and prophets down through the ages have dreamt of the ideal state of society in which everyone did the right and good thing not because the law requires it but because love inspires it. It was the prophet Jeremiah, however, who most clearly foresaw that wonderful world nearly 3,000 years ago. Then Jeremiah kha quote ta, Behold, the days come, said the Lord, that I will make a new covenant. I will put my law in their inward parts and write it in their hearts, and they shall be my people. And they shall teach no more every man his brother, saying, Know the Lord, for they shall all know me. From the least of them to the greatest of them, saith the Lord, for I will forgive their iniquity, and I will remember their sin no more. Jeremiah 31, 31 to 34. Kha kha a rawn quote a, ti hian a sawi zui, a ziak zui ta a ni. Na, David Kyles-a chuan, As far as I know, Sangkha Zukua 44 ah, the only people who have come anywhere near the near to realizing this ideal are the Lusais. I do not mean they have reached it yet, but I do say they are the only people I know of who, as a community, are even within sight of it. Chu chu miten a min lo hriat dan a ni, Sangkhazuka 44 velah. Chuvangin kan ramte hi, kan hnam hi engvangin nge chanchin tha khawvela thil zawng zawnga thil tha ber leh hlu ber kawltu kan ni a, engvangin nge ideal society kan nih theih lovang? Engvangin nge India ramah hian model state kan nih thei lovang? Kristian kan nih reng hma pawha nun dan tha tlawm ngaihna nun nei kan ni a. Chu chu kan culture a thil tha lo te min rawn tlen fai sakin chanchin tha in min rawn baptist sak tawh a. He Mizo tlawm ngaihna nun pangngai leh chanchin tha principle Hmang hian engvangin nge Mizo te hi ideal society kan nih thei lovang? Tun hma hma sang Mizo awm dan pi pu nun kan ti tawh ni maw kha? Ah khan pastor pakhatin tlawmngaihna chungchang a ziah kha ka hre reng thei. Mizo te tlawmngaih zia an sawi khan Lal Isua'n mel khat kal a phut luitu hnenah chuan mel hnih kal rawh tih a zirtirna hi lo hre lawk tawh an ang e, a ti. Kan pi leh pu te atang renga chanchin tha tana buatsaih lawk hi kan lo ni reng alawm le. Chu chu chanchin tha in min rawn thleng ta, kan lo hre ta a, a a fuh em em mai a ni. Engvangin nge kum 40 emaw chhung leka Kristian kan lo nih puk nachhan te hi Pathianin min lo buatsaih, Pu Darphawka ten an lo hmu vek tawh. Khatiang kha kan ni a, Pathian hian eng emaw ti takin, eng emaw ti takin han tih khanin, a, keini hi Israel thar kan nia chu ti kha ti tia, a, eng emaw zawnga Israel rama pem tih zawng lam a ni lo. A Zoram thar, a, Pu Zaichhawna ten an sawi ang vak pawh hi ka thluk dan pawh a ni lo. Mahse, mawl te hian ka ring ve tawp mai a ni. Kan pipute chenah khatiang nun lo nei tawh thin kha Pathianin e nangni hian e min zawngtute in ni tiin a chanchin tha kha min rawn hriat tir a. Tichuan min rawn baptist kan culture min rawn baptist sak a. Hemi hmang hian engvangin nge Zofate hi kan din chhuah thil? Engvangin nge ka char vel leh a khawi lai lai mawnah hmuhsit An hmuhsit tawk lek a kan awm reng ang. Chanchin tha leh Mizo nun, Mizo nula tlangval tlawmngaihna nun pangngai nei hi Rev. Doctor Lalchhuanama phei chuan yma nula leh tlangval hi Vairam Kristian tha tak ai pawn an tha zawk a ti. Khami chanchin tha in a han. min han hruai leh nghal chunga kan khawsak chuan kan kan thiam phawt chuan India ramah hian Mizo te hian chanchin tha mai chher hi kan chhi dawn a ni. Tunah hian kan that ve na lai an han hmuh dek chuan maw keinin a kan zuk hrilh vak pawh ngai loin Times of India te, Telegraph te, Indian Express te leh a Chanchinbu hian min hrilhsak mai dawn. Kan inthlan laia theihpa tawpa MPF in a ṭan an han lak a, kan inthlanna te thianghlim famkim lo mah se, hmun dang ngaihtuah a thianghlim zawk deuh nia an hriat ringawt pawh hahipin chanchinbu ah min chhuah a, media zawng zawngin an puang a, common platform kan tih ang te an puang chuai chuai a. Hei tunlai phei chuan kan traffic a kan kawng tet vang a ni tih lam chu min thluk pui lo. I traffic hetia kan han kal thliai thliai a lehlam lo kalna tur zuah a kan han kal te hi a min fak mawlh mawlh mai ni tiraw u. Tihian kan ni zel dawn. Weight lifting ah te pawh hei tunlai chu kan hming a thang a ni tiraw u. Tiang hian kan ni zel dawn. Chutiang ang tur chuan Next gen hian beidawng lovin tha thlah lovin be zel rawh u. Lalpan malsawm rawh se.